kumsang ni somni pakhat me ni somni pakhat ani a jabalpur mi le sa sonu patila chuan hemini hian anuna niro pui tak asha reng to tur ni turin nupui aneya ti chuan nupui aneya tanga nili hnu me ni somni panga sonu chu anupui phone chia siamtir turin bazara phone siam na hmun lam chu jingdar somvela panin anin chu a chhosan ta a amai ro chu heminia an ina chhuasana tang hian voi khatma anina hian aron hole to don lo tlat mai le ma se abawa tanga ni engama za ta liam hnu zu ni somni pali kumsang ni somni pakhata sonu unau pa chuan police te na tanga kolpui mo tak dongin ram hnuaya a u ina a khal chhuani nge ya an shiat bike an mu thole chu bike chu a u ta nge ani le ni lo fin fia tura an soina hmuna kaltur chuan police ten an ron shil alo ni a ti chuan police ten an ko na hmun lam chu sonu unau pa chuan arang theiang bera panhngalin awa thlen chuan ram hnuaya bike lo om chu a unau pa sonuan me ni somni panga a khal chwa nge bike ani thu chu police te na chuan a shilta a hei chau hi ni lovin police chuan bike an hmun atanga hlalo te a tu ti hriat lo ruang an hmutel boka amai ro chu ruang chu nasataka a hmel hmang ti chhe sak ni in alandan chuan ruang chu lung emo thil sakhat mang emo a voi tam tak chhut nge ni ti chu a hriat the hiala hei wang hian an ruang chhar ero sonu una pa po chuan a u nge ni thu a soi thelo tlat maya ma se doctor te thiam na hmanga ruang chu postmortem ani hnuwa me ni somni pakhat maya nopui nei sonu nge ani thu an chian theita ani heta zona ni ta chu engwangin nge sonuwa nopui nei hlim chau mi pui soi lo le mi thatak mai chu rong taka tha ani tak mai le ti chu ani ome ole tun chuma chuan sonuwa rong taka athi dan le engwanga mi ko tura thitamai nge ani ti te ba ka sonu chunga hian engthil che nge thleng kim chang taka hriat i han tum don te ang sonu patila hi jabalpur madhya pradesh acheng ni in hetianga achunga rong taka thila thlenlai hian kumsomni paruk mi chau alani a soitak angkhan me ni somni pakhat kumsang ni somni pakhata gracia patini nen dam chungin tiam tlate ti in thu an thlungta ani kha ti chuan khatia gracia pateli nena ani nei hnu khan anopui phone chu chhia in a pasal sonu hna chuan a phone chhia thu chu a shilta a chumi hnuwa sonu chuan anopui phone chhia chu arang theiang bera a siam tir tur thu shilin me ni somni panga kumsa ni somni pakhat khan anopui phone siam tir tur chuan anin chu jingdar somvela a chhosan ta a heta hian sonu hian apa bike man sakin achung de bula chuan a reilo tur thole alo hole wa tur thu a shil hnuwa in chu a chhosan zui ta ngala ma se tlai lam alo ni hnuwa po sonu chuan hoti reng ani thelo tlat mai chuti lai chuan anupui grase chuan achung de phone mangin a pasal sonu chin chang sha tum chuan a pasal chu a han khol thina ma se sonu phone chu an switch off tlat mai se ti chuan khua thim hnu po a pasal sonu an in reng alaron thleng theilo chu amang ang te em ema chu mai ba ka grase chau ni lavin an chen pui te zong song po chu sonu bona awang chuan an mang angin angaina an shilo hle a ti chuan zandar som pakhat ron ri in sonu lo ho hun chu patel chung kwa chon an lo ngak thapa amai ro chu an fapa le an unau pa sonu chu athom le achin chang reng hria tur om tak lo awangin atuk me ni somni paruka a unau pa naran patila chuan a unau pa bona awang chuan police suna kalin mi bo case awa thelu tange nge ani heta hian police chuan a hma theiang bera hma an lak tur thole au an zon tur tholo shilin an ti tur ang chu an ti ngal zung zunga chu mai ba ka police ten hetia an theiang anga sonu zon na an thola hian achung te po in sonu zon na hi an theiang ang le thiam ang tokin an lo thok ve mek boka amai ro chu abawa tanga ni tam liam to a po sonu chin chang chu hria tur ala om thei reng reng se lo ma se chu ni somni pali kumsang ni somni pakhata sonu unau pa naran patela chuan police hne na changa kol dongin hargar ram hnoya bike an hmu thole
bike an hmuana bul lawka tuti hriat lo ruang an hmuh thu an ron hrilh baka arang thei ang bera kal turin an ti boka chu vele hlauthawng takin narana chu police ten kal tura an ti na hmun lama chuan kal ngalin chuta bike a hmu vele chuan a uina a khal chhuak ngei ani thu a soi ngal maya hemi hnu hian police chuan an rawng hmu na hmun lama chuan narana chu hroile in narana chu a hlauthawng hle a mase police rawng chhar naranan a hmu chuan ngai dan ani thiam lo hle thung a chan chu ruang chu hriat hlei thei pawh ni lova ti chhiat ani wang ani a tin hetia ruang a hmu lai pawh hian a u sonu ngei pawh lo ni se narana tan hian hriat thei ani lo hrim hrimma hei mai ni lo hian ruang an hmuna atanga hlavak lova thomhnu then khat le chapal te hmu ni le in chungte chu police chuan naran hnena chuan a u nau pa sonu ta ani nge ni lo ti chian turin an entir le a ma se heta hi chuan narana chuan chung an thomhnu charte a han en chuan khamini me ni somhni panga a u nau pa sonu a inbil ngei ani thu police te a hrile tatlat mai chutiang chuan ruang hmuna bulmaya sonu bike ba ka a thomhno le chapal te hmu ni ma se ruang chu sonu ngei ani ti hriat thei ani lo awangin ruang chu postmortem tura ti ani ta a chuta thiamna sang sang manga ruang endik ani hnu chuan ram hnoya police ten an rong chhar chu sonu patel angei ani ti chu an chian zuita ani ti chuan postmortem atanga alan danin sonu ngonga chuan hrui hrual hmanga nataka re ani ti le sonu kotle ke te chu hruya phwar be ngi ani ti chu hriat thei ani a tin a ngonga hruya an re na chu a thei pui nge ani rin ani ta boka hei wang hian police chuan sonu thatu chu mi pakhat chau ani an rin theilo mai pi alama laina na tel mia lawa sonu nun na hlu tak lak sak tu chu chui chwa ngei tum chuan police chuan hnu chui na chu an tran le ta chara chara heti mek lai hian an hnu chui zel na atanga alan dan le postmortem atanga alan dan chuan sonu chu me ni somhni panga tlaidar hni le tlaidar thum in kara athi to nge ya hriat ani a ti chuan kan hria theu angin hetianga tol thina awm reng reng chuan an lam hnai le an chen puite atangin hnu chuina chu an tan ma support ani kha chuta chuan police chuan hnu chuina chu a u nau pa narana atanga tanin sonu an hmelma ani le nei lote an so ta ma se ani chuan a u nau pa laka rong taka chedu tur khop hmelma ani om a hriat lo thu a soi thung hengba ka hian zo na dang dang police ten an zo hnu po a police ten rin hnel na tur om ang an hmu tak lo awangin narana chu rin hnel lo zinga chuan an da ta phota chumi hnuwa sonu nu pui grase chu police chuan zona an zot vele boka heta hian police chuan a pasal sonu nen khan nili chau la cheng dun ma se khami chunga an nu pa in boina an ne le nei lo grase chu zo ani a ti chuan ani chuan police zo na chu changin sonu anin anin nei hnuwa anin hau thu chu a soita a chu mai ba ka amita tang chuan mi tui lo long chhuakin a om da na chuan alung po a chhelhe ti a hria thei nge nge a chuta police chuan engwanga sonu anena in hnial nge an ni ti chu zot le in grase chuan a pasal hne na chuan madu patili chungchang a zo awanga in hnial an ni thu a soita boka chu vele police chuan madu patili ti hming an hriat vele sonu call history a madu ti hming om ve chu hre chhuakin sonu a chin hriat lawa a bo hma darkar hni liam ta khan sonu le madui te chu anin bia ani ti hriat ani a hengba ka hian police chuan tunge madui chu ani ti le engwanga me chedang wanga anno pa chu in haungi ani ti chu an zot le a chuta grase chuan madui chu a pasal sonu farnu pasala unau nu ani thu soin anin nei ni pu a madui chu an chinga telve thu le anin nei ni tlaya madu in sonu anena anin ngai zon thu a shil ni na soya chu mai ni lovin madu I chu sonu a mak pa farnu satlia mai ani lo thu le a pasal sonu anen po a anin kara thil tam tak a thlen photo thu grase chuan police chu a shil ta veka hengba ka hian grase chuan anin nei nia a pasal ni to ngai zong a hriat awang chuan she om ati zia thu te le anin nei na lom zo a madu ipo a ho to hnuwa grase chuan a pasal chu madui ni na an chungchang chu a zo thial ni na soya ma se a pasal chuan
hun liam to thil ani thu le ama grase chu a hmangai thu chuan a chang maya chu mai ni lovin sonu chuan madui po pasal nei mai tur ani thu te soin ama awanga anin kara hlo thona chan tur a om lo thu sonu chuan a hrilta boka ti chuan sonu an hetiang a soita ka chuan grase po ngai thataka omin an pahnia nun thar tan tur le hlim taka om chu adu thu samber anita ani hetiang ani ta ka chuan police chuan grase thil soi atang chuan rin hlil nei le in sonu an athi ma a abyak nu nun ber madu e chu thu zo fia an tum vele ta a chutiang chuan rei vak lo hnuwa madu patile chu police suna thu zo fia tura shoini in chuta chuan engtia sonu patilaniana insiangi anni ti in madui chu zona an zo tan ngala chuta madui chuan sonu chu a unau pa nu puya unau pa ani thu soita a chumi hnuwa police chuan sonu nian chuan engtiang chi a in hmangai nge anni ti an zot le a ma se madui chuan sonu chu a hmangai ngai lo tho in police zona chu molmang takin a chang tatlat mai amai ro chu police lam ero an la bei dong du haulo sonu chu a hmangai lo ani chuan engwanga pasala nei du nge ani ti in an han zot le a ma se madui chuan sonu chu hriat pu a hriat chian lo tho le pasalatan phei chuan nei tura angai tua po alangai tua chin ngai lo tho chuan police zona chu thinrim takin a chang ta hmia mai nima sela police chuan sonu an a voice alo record ruk chu ron phorin chuta chuan pasalatana anei ngei tur thole anei theilo ani chuan anun ti chhia sak vek ani tur tho madu in sonuwa a shilna chu an play ve ta hmia te chuan madu in chutiang thil a hriat nu chuan in sum theilovin police te ma chuan lung chetakin a tap ta hom homa hemi hnu reilote a hian madu i chuan engkim a soifia vek tur thole sonu chu a tha ani lo thu soin ala tang fan fana ma se police te na sonu thina chongchanga zona an la zo lo te po a soitak vek nu chuan madu i chu sonu thatu nge ani an ring ta hle a chu mai ba ka police chuan engma zep lawa a tirte atanga thil thleng zong zong a soi vek chuan an pui tur thu an tiam ta boka ma se chumi pa chuan dot le zep anei ani vai ero chuan kota in soifia angai tur thu le achunga shemna thleng tur chu atlan chhe san theilo tur thu shilin chutiang chuan thu dik a soi theinan an vona sa hle a ti chuan a topa topa sonu ne na anin kara thil thleng zong zong chu madu i chuan police hne na chuan a soita ani madu i hi madai venga cheng ani a sahilati unau pa nein ani hian kumsang ni som pakwa khan nidhi sonu unau nu chu nupuya aneita a hetianga chung khata anin siam mai pe alama hian sonu te chung kwa le madui te chung kwa hi lo neya eizong an lo ni ve ve bok nen anin po hle a chutiang chuan voi tam tak an bu chin sarkar hne na an shal do na wangin sonu chu madui ti na hian akal fowa tum khat sonu wa madui ti ina akal tum hian madu i chuan hoi hom takin sonu chu alo dong song thiam hle a chuta chang chuan sonu po in madu i chu anil sotin afiam bor bor zui ba ka anin kom tlang nel te em maya chu mai ba ka sonu unau nu nidhi le madui unau pa sahilate anin nei tak nu phei chuan sonu chu a unau nu tlo tur hian ahma aya na sama in madui ti na chuan akal ngun ne zolin hetia madui ti ina akala piang hian madui nian chuan an ti thin ngai boka in chain an nui du na sa thin hle a hei mai ba ka heti hun lai hian madhu i chu an veng anana na chuan me che du om le mel thathana thang phawengat ni in tu po mai hian an nel em vek emoti mai turani a te chuan tum khat chu nidhi sonu farnu le madhu i chuan sonu te in tlo turin japal porlam chu wapanin an wazin ta a ma se vandoi thlak takin coronavirus awang khan india rampuma lockdown puan ani thut mai si muntina khwakherna anasat emawangin nidhi le madui te po chu tumlok na po omlovin sonu te ina chuan antang tareng maya hete tang phei hi chuan sonu le madui te induna chu aron lang chuak na sa in an chung te hriat lawa an pahnih chawa hun man te chu an ching ta hle a chu mai ni lovin hun ol an nei phot chuan aruka ram hnoi lama len dun te le an pahnih chawa om dun na rem chang chu an da ve reng boka ti chuan tum khat chu anin hmangai ani ti nem nge nan TV an indun lain sonu chuan madui chu a hmangai thu shilin
madui po chuan a hmangai thu a hrilh ve boka amai ro chu heti mek lai hian an chung ti ne na an chen ho tla tawangin sonu chung de chuan anin ngai zon chung chang chu an lo hri ve ta thuaya ma se he thil an hriat ve le hian in then turin an du hle thung a chan chu an pahnia anin nei ani nga chuan khotlanga na sataka an soina sat an rin ba ka atuate chungkwa ve ve po chu na sataka an mol phodon wang ani bera te chuan corona shipuya wanga in chhuak kherna ti ne pani de hnuwa nidhi le madui chuan an omna lampanin sonu te in chu an chho san ve the ta shama hetia madui ho hnu po hian sonu nen phone kal tlangin voi tam tak an la in be fawa chutiang ani ta ka chuan madui chungte po chuan an fanu le sonu in kar chungchang chu an lo hre ve ta boka anni po sonu chungte ang thovin sonu le madui te pahni in ngai zong chu tulo an lo ti ve hle a chutiang chuan an chungte ve ve chuan an pahnia in nei chu an phal lo bur ani ber chu mai ba ka madui chu pasal tur zon sak nga lin beje ti hmingpu nen chuan anin hwal tir ta mi a amai ro chu lockdown thut alani reng wangin anin nei ni tur tak ero ti fel alani ri lem lo thung chuti lai mekin sonu an madu in pasal hwal anei to ani ti a hria chuan madui laka aril rupat mangte chu thlak tuma bein chan alak na sat mai pialama madui chu phone kal tlang po a biak tumna anei to lo hial boka chu mai ni lovin nupui ne aril ruwa phurthar thutin nei chu adu tarum rum maya amai ro chu madu in sonu chungchang a hria chuan aril ru lo ha in ama lo nupuya anei dor chu angai ngam lo ani ber amai ro chu anwal zonga in ngai to du lovin a pasal ne mai tur veje chu hmangai tum chuan a be ve tangar ngara sonu tel ve to lo na tur khovel chu nuam taka man adu ve ta jok ani ma na ma se madui tan chuan ami hmangai tak sonu theihil chu thil ol sam ani ta ho lo mai chuti rol chuan madu hian harasati takin sonu chu anuna tanga theihil vek chu atum tlata amai ro chu voi khat a hmangai tak mel a hmule ta ka wangin madu I chu ain sum zo tangang lo sonu thi ma thlali la oma khan sonu chuan madu I chu ron tlo in heta hian madui nen hian an mudun ta hiala heta an mudun la hi sonu hian video in alang he ani te chuan hemin hnu hian madui le sonu te chu in bezui lem lo chuan an han omle taren ro na ma se me ni somni panga kum sang ni somni pakhat khan sonu chuan madu I chu voi tam tak kolin in hmu puya awasom le a chu mai ba ka madui hne na chuan pasal anei ma a atop nan akyanga hun mang le sham tur chuan sonu chuan madu I chu angenin angen ani bera chu vele madui po chuan sonu somna chu rem lo ti sakin anin hmu tur thu alo tiam ta nge a ma se chu atop na tak tak ani to tur thu sonu chu a shilba ka in hmu adu na hmun tur te chu zotin madu I chuan an hun man du na to ber ani to dona wanga danglam taka hun man adu thule anin hmu don chuan a video nei te delete tur chuan angen zuita a te chuan me ni somni panga jingdar somni a chan bia kol tur le chumini chuan hun an man dun tur thule a hmun tur po chumini veka a shil tur thu madu I chuan tiamin sonu po madui thutluk na siama chuan a phur viau nge a chutiang chuan me ni somni panga anupui ne atanga nilina a sonu chuan apa bike chu ho avadila soita kang khan anupui grasei phone che siam tir tur chu chuan lama hmangin phur takin jingdar somvela an in chu a chho san tanal nala amai ro chu an in a chho san hnuwa sonu an madui a khol chuan rin lo takin madui hian alo chang mai thelawa hei wang hian sonu chuan an ruam mana chu a chiat mai hlawin amang ang ta ema ma se beidong lawa kol selin atopa madu I chuan sonu kol chu alo lave theita hlau mai chumi hnuwa sonu anen chuan an omna hmunte in shilin madu I chuan sonu omna lam chu aron pan ngal wata hemini hian madu hian anu tei fano chu hroitel ve in anin hmu hnu chuan sonu chuan hun an man du na tur chu azo ta ngala chu vele madu I chuan voi tam tak an lo in hmu to thin na nge hargot ram hnoi chu thlangin chumi lam chu an pathum chuan an pan ngal wata chulai an thlen chuan arem laia sonu chuan a bike chu da tha in madui nu tei fanu po chu chulai hmuna lo ngak tur chuan an shilve boka ti chuan madui nen chuan ram hnoi lam chu pan dun le in
an thot munte an siam rem hnuwa an pahnih chuan romantic takin eng emosoin an ti dun molmola chumi pa chuan madu I chuan in la zei takin sonu kutle ke de chu a phor sakvel boka chuti lai chuan sonu hian madu in nuam satakin asiam don imoti in madui ti anga alo omzel baka madu I chu zei ati hle maya heng baka hian madu I hian sonu mi chu tuamtel sakin heta che hian madu I chuan akianga lungchula in thok le khata sonu luwa chona takin a chuta chhoi maya sonu tan ero han beilet ngeina aum ve talo a chan chu madu in akut le ke ya shuya a phor sak wang kha ni a hemi hnu hian madu I chuan shui dangin sonu ngonga chuan rek le tangat ngatin a topa a rek hlum ta mi a chu mai ni lovin sonu wa ATM ka tele phone te chu a hal chevek bok alo ni a amai ro chu heta hian police ten hu chuina na anman sonu wa call history le engtin nge sonu phone ami madu I thil soi kha police an play thei ti zona a nge yanga ma se tun lai khovel thiam na san to zia kan ngai to tel don ania ti chuan madu I chu sonu a tha thu boya IPC section zathum pahni le sangni som pakhat manga shemni in tuna hian jail bang azut meka ti chuan heta madu in sonu a tha chan bernia langta chu a video pa ngai lo tak ane wangle nun thara nun adu to laya sonu an ati boy reng chu adu to lo wangni in alang ta ber ome